Ole ding pui nam te chine la ka lo lom le ve ka che o tuna karon char chun zom le anga Savunlehkha ti kha phek som thum le pasari na zo fa te chaw bul ti chang hang karon char chan le do na ni thuma shwai Bible about te khin thu atangin bo chiki ma kan bo dan kan ziak to a chu kan lo bo dan te kan bo chan te bo dan sang sanga bo ni ma ila mu chwa mek kan ni dan le khovel poin nam bo te kan ni na dik tak an sha to tur thu te kan ziak to a tu na chuan chung nam bo te chawbul chu kan chui do na ni Zofa te chawbul chui tu engem moza kan nei to a chui tu tamber te ro chuan cheina atanga kan lo thlak atangin an chui tlang puya chawbul chui tur chuan abulte atanga kan chui angai awangin tun tuma ero hi chuan cheina a kan lu dan kan chui ve thungang khoya changin nge cheina a chuan kan lo lu a engti turin nge cheina a chuan kan om engtiang in nge kan khosaka engtiang in nge cheina chu kan chhuwa san le dan te kan zir do na ni kan chan chin chuina atan chuan nambo zong tu te thuziak atang te cheina rama mishing cheng te chan chin zia na le pathian in khovela siama achunga cheng mishing te chan chin bible atang te puin kan chui do na ni kan chan chin lo chui masa tu te hian kan thla tu pulpo chui lavin cheina atangin kan thlang thlak dan te cheina le a chevela cheng mongolian thla te zinga mi kan ni ti an chui le soi dan tlang pui chu ani a mongolian thla kan ni dan emo kan thla tu bul an ni tak dan emo chui chhuana a om kan shelawa kan chawbul she tur chuan thla tu atanga chui angaya thla tu kan chui thei chin la chu a toy box si awangin chu tiang lama chui na lo om to te kan ziak dona zofa te chu pathian ring tu Christian de ofek kan ni a Bible hi te na diklo thei lawa kan pom ani a Bible in mishing lo pian dan azia li a in thla chhon dan azia atangin kan thla tu te po kan zong chhuak don ani chanchin chui tu tam takin cheina atanga zofa te kan lo chhuwa dan le tuna kan chen naram kan lua dan hi an chui to awangin chui non ngai puin alang to lawa cheina a kan lu dan le kan om dan ti hi chip chiara chui thei vek ni lo ma sila a thei ang chu kan chui anga ya kan thla tu te kan zir chan angai boka kan nam ni na dik tak thu national identity hi keimani nge in kan hmu chua khovel shata kan puana kan in pum khat thuai lo chuan nam nation kan in hi abo len mei don ani soitak angkhan he bunga hian cheina a kan lu dan te cheina a chuan engtin nge kan om ti tile kan chanchin chui thei sang te chui dan le zia dan kan zir don ani abik takin tu tenge kan thla tu bul chu ti le eng nam nge kan ni ti te kan zia kang cheina rama kala kan sul nu chui thei ang te chui kan tum lain shipui covid-19 awangin cheina ram chunga lu thei lawa chuwang chuan midang te lau bi chiana research kan lo nei to te le khabu bible le internet lam atang te a kan mu ang te mangin kan zia kang chuba ka pathian mi ten kan ni na pathian in larna an don atang te bible a zol nei te lau mu le puan lok atang te puin kan enang Asuria atangin cheina rama Bible a chuan thil siam zong chunga thu nei tur in pathian in mishing a siam thu kan hmu adama thla kal zel ten an bo chhian awangin pathian in mishing a siam zong atibo veka atibo ral veka nawali achung te chau azwa thu kan hmu bok nawathla kal zela chuan tera fapa Abraham chu pathian in a hnam thlan tu thlung keng turin a thlanga chu Abraham thla kal zel te mang chuan ami te chunga rawa rela Abraham thla zakopa Israela mangin thuthlung asiam chun zom le a zakopa fapa som le pani te mangin nam le ram laudinin leilunga ro rel na asiam saka zakopa Israela ram chunga ro rel tu te zinga Rehoboam hun atangin in ngir ngauna awma wangin lalram pani sudai ram le Israel ram alau pianga chimlam lalram le marlam lalram ti ani boka BC zasari somni pakhat changa zasari somni pahnia Israel marlam lalram House of Israel chu Asuria sarkarin he in sala an shwaya heta chang hian Israel nam som de chu an bohlenin khovel mun shanga voin thlengin andar ti chu khovel shiatani Isaya bungra chang soma kan hmu angin BC zasari somni pahni khan Asuria lal Salman Sera chuan zudalal haza pui
na in Israel nam som te chu an hne a Asuria lal chuan Zudalal ram thlingin alal ram azau ani ti kan hria Bible a kan pi le pu te sala hruai an ni dan le an chen na hmun po chiang takin ti hian inziak kan hmu Salman Sera chuan Israel ram chu aruna Samaria khwa chu a hwal kum thumna Hosea kumkwa alal kuma Samaria khwa chu Asuria lal chuan alata a Israel te chu sala amana Asuria rama ashwaya chen kha chu hala khwa te omtira chen kha chu Gozan bial habor lui kamate media ram khwa te a omtira Asuria sarkarin Israel chung kwa te sala an shwai nu hian an khopui samari te po chu lwa kha turin ba billion gutha eva hemat le Sufarvim ram atangin an shwaya ram nei tu Israel fa te chu an lwalan tavek maya engtikama aram nei tu te hi samari khopuya hian anampum angin an kirle to lauti in Laura Naik The Secret History of the World ti ziak tu chuan azia Joseph Philo an alekhabu Bible History of Israel ti a chuan Egypt atang hiam tam tak chu Ethiopia rama an pema Ethiopia ram hi alum em awangin an omrei peilawa BC za thum somni vel kha Hindukus lal Hindukus kal thlangim Afghanistan an lut ni in aziak heta hian Egypt Ethiopia Afghanistan a te khovel khochak le thlanga te andarani Hindukus a Tengarian a an omla in China lal singwang ti a China bang siam na thok turin a shwai chu The Growth of Civilization ti ziak tu MDJ tata point aziak namdang le ram dang mi ten kan chanchin an zia ba ka zo na thlak dik tak gui te chanchin ziak tu te chuan zofa te chanchin chu an lo chui thuin rin thlak ber pol ani pol pu ani mela kan chanchin chui tu historian zinga China pia lam rin thlak le bel thlak taka ziak tu masa an ni hial ome hele khabu atang hian thla tu pu an lo chui thui hle meya China lu ma kan pi le pu te ram lwa le an lal hming te pu an lo nei thlapani Israel nambau Asuria ram atanga dar fakta ti kan ni zia po heta an chuin atang hian arinom le zwala chuta an zia dana chuan BC zathum somni pani le zathum somni panga vel khan sanlung le afapa michel te chu Persia ram atangin Baluchistan marchak Malswa Afghanistan a pem lutin an phui khwa an din heta hian hunrei fe an chenga an lal sanglung le michel te po chu he muna an omla hian an thia michal po fapa diala chal chuan rawarela ammalama zofa te chanchin chui tu te point Afghanistan a Israel nam sombo te wadar na mun an soite nen po a inzul thale ani mamlau ti zoi de khlem kan pi le pu ti an phui khwa an omla hian Greek Ralshat Alexander the Great ron lutin namdang te tan ator hlel om em awangin pem chua namdang a omdan an nam mundanga omdan an ngei to a michal fapa diala chal upale pui thiam te chuan an chen naram tur zongin an ram chuaka atopa chuan Tibet ram chunga lutin chen na tur thatak me an muta a chuta chuan omhun an beng belta a an chen na khominga tan chuan khotan ti an phua chumi an phua chan chu kalzel lovin hilaya kan cheng hlen thayang kan khosot hi ti top to ang an tina an phua ani khotan khuwa a an omlai hian eile bara te ponin tawdel hle a khodang kulun tlang le chaltang a te khwa an din bel helai muna an omlai hian diala chal chu a upato awangin a fapa nela chal chuan a thlak ta a helai hun hi zani BC ti box lo zani somli panga changa zani parokvel hian China ramlal singwang ti chuan China bangpui Great Wall of China anti chu asiama kan pi le pu te lungmuang taka om te po chu tuklui na in China rama shwa in lungbang chu an siam tir thina atopa phei chuan an ram chunga om turin sipei chakna hmanga an nora wangin an chen na khwa in le lo chu chhuwa sanin China hau nor luina wangin China a hian an luta salangin an chorta ni in guite
khang thu a chuan zia lan ani he kul chunga an tan lai hian nela chal chu athia a fapa tung chin ro rel na a chel ve le a chutianga ti du da na kara om chu shom an ti awangin chhuadan an ngei twa thina ma se an du angin an chuak lok theilawa a fapa zo chon kim havin China Sultan ata an chuak chanta ni in an soi Israel nampau zong tu Rabi Eliahwa evhal an ale khabu alo zia dana chuan Israel nam som te Asuria lal Salmen Nesar an BCE zasari somni pani a Asuria a ashwai te kha hala Harbon le Gozan luyate anda a Manesia namte chu BCE zali somnga le pasari tlang khan Persia rama anlal Darius le Aheveros rawrel na hnuaya an oma BCE zathum somthum pakhat a buiti lo beng sing vaksu Macedon Alexander an Persia Afghanistan le India arun kha nambau te chu Afghanistan a le ramdanga te an vak dara beram veng tu na te thukin milem pathian te po an lo beta ani Islam sa khobia te chu ti luina in an sa khwa an let boka Hebrai chong mang an ni awangin the Semitic speaker ti in an kauchin heti hun chung zong hian Torah School Savunlehkha chu upale pui thiam ten an kol thatlat ani anti chu Savunlehkha chu engtikla atanga nei talaw nge anni ti chu an chui theidon ta a cheina lal singwang ti lal nun rong takle pi pute salamana cheina bang siam luitir tu pa hian a chu sak ani nge ang Afghanistan atang chuan kho chak lama kal zelin indau ko Tibet le cheina ram ri thlingin an kala chu ta chang chuan cheina lui weng dung zuin cheina laili an luta BCE zani le somthum pakhat khan kai feng a an chenga cheina mi te chu an chunga an nun rong le meya chhia hlo ang mai nan nora chu wang chuan khwa a po cheng thangam lavin puka le thlanga ti an chenga chu wang chu an mani soinan the gave people emo the people of the mountain ti an mangchin chuan ni lai re thei takin an khosa a ma se an Savunlehkha chu an vong thareng ani Rabi avhel chuidan le guite chanchin ziak tu chuidan po in mila Tibet atangin China hian kan pi le pu te an lut nge ani ti po achiang Fawcett Bible Dictionary in Asia dan chuan namsom Asuria in sala ashwai te chu Reuben Gad Manasseh namza ve te chu hala Habor Hara le Gozan lui ati an chenga taha gate imi jeng hin khan alal na hnuaya mi te chu an lo hnu chuak le a heta chang hian chen kha chu cheina an luta a chen chu sabrawar le nisapor a an cheng heta kan hmu da na chang hian Israel nam sombo ta te kha andar sar le ani ti achianga China an lu dan le lu hun po a in ang vek lawang ti chu arin shat thai ani achunga chanchin chui mi te chuina atanga kan hmu ang hian chiang tak maya kan shat chhuat thei tak te chu nambau te kha China rama an lu ta chung China alu te chu salanga choran ni kaifenga hian kaifenga te po an cheng China lungbang an siam luitir ti du dan awang in an du ang puin an khosa theilawa pu ka le thlanga te an cheng thin heng ti atang hyang kan pi le pu te China an chwa san hnu thleng pu a kan chanchin an soi le zia te nen po in mil hle chu wang chuan China hian kan piang ve chan chau ni lavin China rama kan lu ma hian kum tam tak chu kan pi le pu te khowela an lo om to a mun sang sanga an wak dar ani ti po sha theita ani zofa te nam thlem te le nam no pang tak kan ni ti chu kan chanchin kan shat lo lutuk awangin kan lo tong vai mai alo ni achunga kan hmu ang khian kan pi le pu te kha an du thu in China a po hian an lut ani mel cha lo chu ti rual chuan China atanga an chwa le dan po hi an sahim na tur atana chuak an ni nge yang gui ti chanchin le Rabi vihel te chuidan atang le chanchin ziak tu tam tak te soidan atangin kan pi le pu te China atanga an chwa dan thon thu po tu emoni hlau nei awanga thlan chuak an ni ti hi soidan tlang pui ani tin China an chen chung hian lungphuk emo an mani puk siama te pu an cheng thin ti hirin hlel rual ani lo China an om lai pu a thlang mi ti a shat khopin thlang an ngei na to a China atanga an thlang thlak nu po hian chu thu chu ataka mu theile chui thein thlanga deu hlir an cheng ani namdang te po in thlang mi min la ti chun zom zel bok ani
kan chan chin ziak tu ma sa ti khan chin lung chuak ti a min lo soi le chui dan nen po in rem hle cheina kul chung atanga chuak an ni awang khan chin lung chuak cheina atanga lo chuak ti in an lo soi thin cheina a an om lai pu in tlamuang takin an om lo awang in lungpu ka te po an cheng thin ani ti tu dang ni lovin nambo lost tribe ti an ni thlanga te thlan che in an chenga thlang mi hill people an lo ti te po nambo lost tribe thau an lo ni ziak tu masa ten cheina atanga thlang thla kan ni thu an soi de uveka thlang kan thlak ma hian cheina a kan om ani ti po apom an pom de uvek bokani amai ro chu cheina a kan lo om ve ngot dan le khoi changa lo lut nge kan ni kha an lo chui vak ngai lo awangin cheina chevela nam pakhat mongolia hau thla kal zel kan ni ang ti in an rin thu bol kha an lo in zirtir thin ani ber mai tuna chuan pathian hun ruat ang zelin kan ni na dik tak Israel nambo te kan ni ti chui chua alo ni ta hi alom om tak zet ani cheina ramachanga tuna zo fa te kan chen nu kaimani po in ziak le chhiar kan thiam le ma a kan rama ram dang or kan share chalo cheina ramachanga tuna zo fa ti kan chen nu kai mani po in ziak le chhiar kan zir thiam le ma a kan rama ram dang le nam dang local ten kan chanchin an soi le an zia tam taka Israel nambo kan ni thu hi an lo zia ka keimanin Israel nambo kan ni ti po kanin shat lo lai khan kan chet zia nun phung zong zong zir tu te le mu tu te khan kan ni na chu kai ni ai point an lo she zo ka heng bi te hi tu dang ni lawin Israel nambo an ni nge hi ti in an soya an lo zia kur nge ngoi alo ni ral thanga sai lo khan zo fa te ni na sa takin alo chuya keimani poina kan ni na kan shat chian lo la ya kan chanchin chui le zirmi ten Israel nambo kan ni thu an lo zia te ala khoma chungmi te chuan Israel nambo kan ni nge ani ti an lo zia te chu ale khabuwa lus Israel ti bu a mithiam somthum panga lai nan ziak ala khom te chu ala khom te an ziak ang angina da boka chungmi te chuan zo fa te hi lus Israel nam romadik nam le semtik ti khochak lamaram longitude degree 75 100 le latitude degree 1533 a an cheng ti in lus hi bible kan huangin kan pu zokopa lung alo lukham na mun pathianin abyak na mun kha ani a he mun minga tan hian bethel ti in avwa ta ti po kan sha mithiam te khan zokopa Israel fa te kan ni na chu keimani kanin shat ma de khan alo she to ma se keini chu kan bau tla dawang in le kan bau na arei lu tuk to awangin kanin chui ngei na po kan she to lawani kan chanchin kan chui te to lo na chan po kan thla tu te chanchin ziana Savunlehkha ber kha kan nei to lo wangani he ale khaburon hi aron ziak chewa hai tam mai hai hi song hi tilang ve law mayang amai ro chu kan bau na atanga min zong tu hian a chanchin thamanga min ron zon mu atang khan kan pi le pu te ming le ram hing te chu kan chom zela tuna hian kan pu zoko pa pathianin abyakin mun bethel ati tak le lung aphunang cha hian Christian kan ni a thrau thiang him har thar na kan chan na ma saber mun po bethel ti in lung kan phuna Mizoram khopui eizol chal thlanga tun thlengin mu turin ala om anu a harna ro puilu tuk lau thleng minga po khan bethel camping ti ani a tuna Mizoram rong bol na lar ber te zinga mi po hi bethel ministry ani zowaten bethel ti chu kaimani chunga kan manga pathian pol tura thlang le mun fian riala kan kal don thian ka bethel don kan ti chi chuwang chuan kan pu su ko palung phun tong trai na le pathian ne na in biak na chu kan lat vongnung rengani cheina rama kan u naute cheina hian tun thlengin kan chi puile nam pui tam jok te chu an la oma chung te po chu nam sang sang anga shat le kauni ma se an pi le pu te thon thu nam zia le sa khwana an local pui dan te achungin kan u nau te an ni ang ti rin hel rwal ani law tun haya zo fa te DNA test YouTube lama po mu thai a chiang taka tarlan a khan kan u nau te 74.1 chunglam chu cheina a an la cheng ti mu chhuani enga tinge cheina hian heti taka kan DNA milte an tamti chan ol samber chu cheina ram kha kan pi le pu ti loi lu na mun ani tlat wang ti hi a chan ol sam tak chu ani ang Chinese chu kan ni lau ti achianga Chinese ni lau cheina a lo lut kan ni ti na ani chu hei BC zasari le somni pani a kan pi le pu te
Asuria Sarkar in Sala Ashwaya an Bautak Achang Khan Zudai Ramaswan Ahu Havin an Let Tolaw Ani Tipu Atsiang Lezual Ani Reverend Lerem Liana Chaina Rama Bible Kolesa Pathian Thulaw Zir Tole Rong Polau Bol To Chinin Kumsang Ni Le Som Pani February Tla Chaina Rama Akal Thu Te Zaufate Tla Tu Te Lau Chwana Ni Om Takwa Sinlung Chinlung Atlo Thu Te Apuina Chwa Hele Khabua Hian Zaufate Tlang Tlavelau Tam Tak Chaina An Om Thule An Chanchin Po An Ziak Nualani Ani in Angai Tuadana Chuan Sinlung Hi Kan Pile Pute Lau Om Nale Kan Chwana Pul Ni Thei Mai Omin Achui Ani Mel Mase Ale Khabua Hian He Sinlunga Hian Tlang Tlavelau Zaufate An Lau Chen To Na Sul Nu Emo Tun Thlenga La Chambang An Om Thu Ero Aziak Lau Chuti Rualin an bazara te chuan kan pile pute man ruale thomno ang tak tak man lai thil te an zor thu te atar langa he sin lungkhwa hi yang long lui kam ton tona a oma Tibet nam Dalai Lama Buddhist sakho betu te an tambera sakho dang betu soitham anom lau Christian mu tur anom lau ti in aziak Chaina Rama kan chipui unaw tam tak te an om ti chu shemaila tun bawra ka COVID-19 na wang in ram chunga lu thei ani ri lawa chu wang chuan kan unaw te chanchin le khabu le internet lama changa kan mu thei thei te angin kan ziak anga hunrem chang masabera kan unaw te chanchin zir chan na nei tura kal thei ngei po kan latumang chung kan unaw ni nge ya ngei thei te chanchin le khabu ziak atang te zirmi le chanchin chuimi te ba ka internet kal thlanga shat le mu thei te kan tar lang do na ni Chiang Min Chaina Marthlang Ram Min Lui Thlang Lam Tibet Ramri Tepa Su Join a Oma Heng Mi Te Hi Chinese Te Chuan Chiang Emo Chiang Min Nam Ti Nan Kau Chiang Nam Hi Nuai Som Ni Panga Vel An Ni A Heng Mi Te Hian An Ma Ni Nam Chong Pu An Thei Hil To A Tuna Chuan Chong Sang Sang Chinese Tibet Le Chia Ring Te An Manga Chiang Min Nam Te Hi An Chanchin Chui Tu Te Chuan Israel Nam Bau Te Zinga Mi Khani In An Soi Heta Chang Po Hian Achunga Kan Soi DNA En Na Changa Kan Chipui Te Chaina A An Tam Ti Chu Achiang Le Kumsang Swa Som Thum Le Pasari Chiang Min Nam Zinga Missionary Masaber Reverend Thomas Torres Chuan Le Khabu Ensigns Israelis Aziana Chuan Ching Min Nam Te Hi Israel Nam Bau An Ninge Ani Ti Aziak To A Toran Chuan An Nun Phung Nam Zia Sa Khwana Le Ser Le Sang Mandan Amusa Hosia Eliza Te Ziaka Chaina Marthlang Lama Chiang Nam Te Hian Amu Thai Ani Ati Ral Thanga Sai Lau Chuan Chaina Rama Hian Israel Thla Te Makta Duai Zali An Om Kai Ni Chuan Heng Mi Te Hi Chiang Min Kan Ti Ti Ina Ziak Bok Israel Nam Som Bau Ta Te Zinga Mi Nge An Ni Ti Fin Fia Na Sang Sang Om Ma Se Tle Ma Zong Chau Tar Langila Pui Thu Na Thila Israel Ti Ti Dan Zul Zuin In Thoi Na Sa Haral Thil Lana An Hal China Chutiang An Ti Lai Hian An Thla Tu Chuan Fa Som Pani Anei Ti Tar Lan Nan Puan Zar Flex Som Pani An Tar Chin Israel Ti Ti Dan Angin Kum Som Nga Nuwa An Ram Leilung Chol Na Nain Ahon Na Zubili Kum Som Nga Na An Nei Le Chin Zol Na Isayan Israel Fa Te An Rama Kir Le Tura Asoi Ti Zinga Khan Sinim Ram Achang Te Ti Kan Mu Sinim Chu Hebrai Chunga Chaina Ti Na Ani Hi Kan Soi Zui Lok Toite Mizoram Hi Chu Amaklu Tuka Kum Som Nga Dana Israel Fatin Ram Chol Der Na Kum An Nei China Khan Kai Ni Chu Kai Ma Ni Ti Ngai Mi Alawin Kum Som Nga Dana Ma Watam Chin Mizoram Bi Ka Hian Chiang Nam Zinga Missionary Torrance Heng Chuan Heng Mi Te Nun Dan Le Khosak Dan Hi Man La Israel Fa Te Nun Dan Nin Ain Ang Deu Vek Ani Ati Chung Asoi Chen Khat Te Chu Bong Pa Pani Mangin Lei An Let Chin Pathian Pakhat A Om Ring Tu An Ni An Mang An Ni Khwa An Au Chin Pathian Au Nan Po Hebrai Chunga Pathian Soina Yava An Mang An Pui Thiam In Chei Dan Po Man La Israel Pui Thiam In Chei Dan Nen Ain Ang Zau Fa Ten Che Ro Kan Ang Hi An Nei Ve Zau Fa Te Angin An Pi Pu Te Chuan Savunlehkha An Lau Nei Chin Li Su Nam Mi Shing Nuai Sari Sing Thum Vel Chu Li Jing Bo Shan Nu Jing Di Queen De Hong Yanam Provin Le Sihan Provin Chaina Te An Cheng Chaina Sarkar Chuan Li Su Nam Hi Chipeng Sang Som Nga Parukla In Achendara Myanmar Po Li Su Nam Hi Mishing Nuai Rukla Yan Om
missionary ten lisu namzi nga hian chanchin tha kumzabi som paria le som pakwa vel khan an shila tuna hian lisu nam 80% te chu Christian an ni lisu namzi nga missionary masaber chu James Outram Fraser 1880 1937 38 ani James hian lisu nam tan hian alphabet te asiam saka Fraser strip tin an soi thin ani ba ka missionary shat lar deu te chu Alin Cook le Isabel Kutch te an ni lisu nam te hi zofa te nen u naw kan ni arin om na chu zai ngei ne tak na man ni a tleivar zak zak ten an zai thin naw te hi apwa ki dan pove thina Christian an ni chan tira changin an chipui te hne na chanchin thashil an vaya an mani pohlo nei lovin mani in tawdelin chanchin tha an shil thin zo fa tiangin tlang mi an ni a lo nei ai zong thin an ni khochunga lal le upa ten rawan rel thin nu le pa ten an fa ten upui pasala an soi rem sak thin fanau pang ber chu pa ro lwa tu ani yo YAO tinge lam tur tuna hian nam hi nuai ni chuang chaina chim lam thlang ram mun sang sang an oma atamber 70% vel chu zuang autonomous region le Hunan Yangnan Guangdong Guizhou le Yangtze province a te an cheng heng tlang mi te hian nam ming sang som thum chuang lo pek to an ni atuna yang nam ming hi kum sang kha kwa somli pakwa atanga man chan chawani tlang mi an ni angin tlang rama an chenga yanan vela mishing noi khasing sari vel an cheng zo fa tinen kanin an na te chu ziak le chiar tur an nei lo cherokan bamboo dance an nei tlang rama an cheng thing tlang lo nei in bu le thlai sang sang an jing thin lom roi thin nam an ni khotin lal ro rel na hnuaya thin an ni an nam ming puttak yaw ti hi kai ni zo kan ti nen a in ang zo fa ti ang bukin khotina lalan nei chu po chu an thla tu te atangin an chomani wa kan ti don nge WA hei ka soi thiam lo soi thiam lo deu ka nei china hei tiang hi mo I ka fa te pon min ti tir china eng lo hi ka sai thei tlat lawn chu mak la tuk ya emo va ti emo a kau thin nam hi China sarkarin nam te naw hlom sang somnga le paruk apom zinga nam khatan ni wa ka ti ve to mayang ol samjok chuwang chuan wa nam nuai li vel hi China tlangram yanan khotlang lama mukon le salwain luin kar Myanmar ramri te pa oman ni Myanmar a po nuai riat Lion oma Thailand apo chanem takan ombok American missionary William yang a chuan Bible le lina an tong azia a ada ma chuan sangas gwa somthum pakhat ma zong kha chuan ziak le chhar tur an nei lo wate hi China thlangram ya gang yang Zimen Lanchen Mengling Swajeng Genma Yangde Sengkam Rambial Chimthlang Yanan awa thlangram Mokan River le Salwer River in Kar Nusan Chimthlang dunga te an cheng American Baptist Missionary William yang arong bol nakal thlang hian barmarama wa namzinga hian kum sangkha zakwa malam khan chanchin shashil chan ani a sangkha zakwa somni khan William yang chu China lutin sangkha zakwa somli pariata awa nam noi ni sing ni le sang ni le zathum somruk pakwa ten baptisma an chang tu na phei chuan wa nam ring tu hi China rama chuan mi noi sari singa sing sari le sanga la yan om to wa ti om se hi tlang mi ti na ani a wa nam ti a shat tak mai te hi an chanchin jak tu chuan zo fa te chanchin an lo ziang bukin lula nam le ram hwai pia angin an lo ziak zo fa ti anga thinglanga lo nei hmanga ei zong thin an ni a an namin cheidan po mei chia in puan an bia mi pai nan venga an puan ta te po zo fa ti ang buka ze moi sang sang ani mizoram YML MUP flag rong chi thum rong var sen le dum in chal hi an namin thuama po an mang mitam berten an soidan chuan zo fa te po lung atanga lo chuak an in ti ang deuh hian wa thla tu te po si hang li atangin an lo chuak an ti chu mi omzia chu khwar khurum emapu ka tanga lo chuak ti na ni si gang omzia chu tlang khwar khurum emapuk ti ani li chu kal chuak ti na ani
rawang te hi palau patau himalaya thlang kachin te ta cheng te an ni a cheina thlang rama cheng te ne anin hnei hle rawang nam le zofa te in an na chu reverend lerem liana chuan hetiang hian a lekha buwa aziak walak lo e rawang nam tong hi zofa te mar lu sei ku ki tong te nen thumal tam taka in anga rawang nam culture le zofa ti culture chu tun thlengin ala dang lam lo ke ngei puin ro tui in tui ka choya ngong kolin thingte ka phura an puan bu le kan puan bu te thlengin a indanga an her ot te an mui thluar te an su vel te an thul te an em te an puan le kor te chu man lai kan pi le pu te man ro ang chia chi ani ti unaw dang te heng kan zia pa ka han cheina ram chunga kan unaw ani ti hei rual lo kan pi le pu te nun dan le khosak dan acha anga khosa tam takan oma heng mi te hi chiang le zwala an chan chin zir po ala tul don ani chung kan unaw ni nge ya lang te chu miu zuang si jing li nam te hi an ni a heng mi te chan chin hi chiang zo ka zirna te po nei a chul le reverend lalrem liana le khabu chin lung chuak zo fa ti a po khan tu ka chin le tang te po hi kan pian pui unaw ni nge a rin thu te po aziak bokani Josepha thla te kan ni hi ale pe kan karon chhar chhun zom le ang tu na ri chuan hei ti thleng khani sela bar thla aron ni chawa shithlang om na khosik atam em me ke ni pukan om ana kan khu maya azia lo le ni mi te longai thla tu te zong zong dam tak le shi sel taka hun pui lo thleng tur te mang cheu turin du sak lang hla na che u